Manhattan New York ko thler hi khovela khopui lun berte zinga mi ania sumdon na hmun pui ani wangin mi hausa po an thahnem hlea chuti rol chuan mi sual po an ngal bi ke mati mai turin thu boy harsa chinfel hau tak fe fe atam thin hlea New York ko thlera police uniform hapachin hi chu anin du deular thin reng ani February ninga kumsangkat zakwa somariat pahni zirtop ni ania Manhattan Police Department Office omna 28 precinct antia chuan papakhat hi ui kain aron pen lut chak maya Detective chun Mike Straka chuan ui kai chevel chu uluk takin alo ena athom no in belatang chuan min cheng vong tak chu ani aring lo ngala khomo ku wa chu timel hi apureu boka Detective Mike chuan thian pa enge ni du tin police station a alo lu chan chu an zota chu pa chuan aming chu Robert Dars ani thule anupui kethi darsi bo thu aron sei tariap maya tin New York Magazine hlui to takhi aron phora akoma chuan New York khopui nei tu te ti thuin ziak noya patling panga thalak hi achuang wa Robert Dars chuan asir berami chu apa Seymour Dars ani thu soin akut zung chalin akok wa Zaizirin Detective Mike kanena chuan mi house fa kania ngai tha mai chi kanilo atina ang deu ani berchu Robert Dars hi kumsangka zakwa somli pathum khan alo pianga apa Seymour Dars hi real estate company lian tak the Dars organization nei tu ni in a house bon turu hlea New York Magazine in New York pa house le thil ti thei zual ming panga a chop chua zinga atel pange nge ani Robert te u nau hi pali ni in Robert hi au pa berania apa sum don na po akutalo turangai ani kumsang khat zakwa somnga fawang o len lai khan zan khat chu anu berni si chu anin chunga tangin zuan thlak atuma Robert chuan tukvera tangin anu chu athiamang tokin athlema anau pathum te chu apa Seymour thenom te ina atlan chiat puya emergency service te lo thlengin berni si chu an thiamang angin thlem ma se in chunga tang chuan azuang thlata thowa amuna chuan aboral zui ngal ani ain ti hlum chan tak hi hriat nilo ma se mitam tak chuan anau te nei zo hlim postpartum psychosis natna in athluak ati boy wang nia an ngai anu bora lai hian Robert hi kum sari chau alania thil thlen dan chu chiang takin a mu ve vek boxia he hian aril rulama ngong thalo tak asiam saka an tlang walde nuwa po boy le hat chang anga hlea ril rulam doctor te apan angai pha ta hiala a therapy kalna mun pakata phei chuan Beatles frontman John Lennon ale anupui Yoko Ono te po an local ve nge ani kumsangkat zakwa somruk pakwa khan New York anina a hoa tlemin angai tuana te po alo film chove ta deu boka apa company the Dars organization a chuan a tul thokin anin nimphum chove chanta a changle account lama khoya a changle marketing lama te an tele ang lopa chutiang chuan atang kaina zona pianga apa in alo chora in lo man khonte po akuta aom boka ti chuan kumsangka zakwa somsari pakhat khan anin lua tu te zingami Irish thla kethi McCormack nen chuan anloin tongta ani kethi hi kumsangka zakwa somnga pani juni som panga khan Long Island New York a alo pianga anau pan lai tangin doctor ni atum ngar thina chumi tur chuan lekha po azir na sa klasa athiam thei pol ani chodeu ngar thin kumsangka zakwa somsari pakhat khan zirna sang jok beiturin anin luma chua sana heti hun lai hian kumsom pakwa chau alania Manhattan a kalin Seymour Dars in chu avalua chuta tang chuan afa pa Robert Dars nen chuan anloin tongta akumle chia kumsangka zakwa somsari pani January thla khan Vermont New England a anwa cheng dun zuaya ma se Robert pa Seymour an afa pa chu New York an sum don na te en kultura adu wangin Manhattan a chuan anin son lea kumsangka zakwa somsari pathum April ni som pani khan anin neita ani police station chunga chuan detective Mike chuan anupui chu amu nun bertrum an zot ngal thuaya Robert chuan ninga liam ta January ni somthum pakhat dai kha ani to thuin alo changa
South Salem veng Truesdale dil kiang loka anin pakhat zoka mas mangin anzin dunin asoya lim taka hun puyan manzo nu tlakat nu vela chuan ke thi chu class kalte alo hun vele ta Riverside Drive Manhattan an in lama ho phei turin ain buat saya Robert chu South Salema chuan ti tur tul eng mo ala neya wangin ala ho ve thei shilova ke thi chu train station thleng awathla rel chunga chuan alut ngeya amai ro chu ninga lai aliam nuwa po achin chang engma hriat tura om ta silova amang angin aron report ta ni in ain soya Detective Mike chuan chung chen thu nei tu te hriat tir lova a om chan chu an zota Robert chuan anupui chu medical school akal thule lekha azirngor chang chuan nili ninga te in belova an om thin thu asoya amai ro chu tuntum chu engma soilok om box silova angai acha thei tangang lo ni in ain soi Detective Mike chuan athu soi zong chu anot butea aziak lut ngawa ma se aril ru te chuan anupui chu atlan bo ani aring zok ma Robert chu ain cheidu dan le ami zia tang chuan chen pui nuam tak ani alo ring lo ve ngal top mai ani ma se report alo lut miawa han bo zui lo chi ani lova Detective Mike chuan ke thi te chung kwa chu atheiang angin an chuya au jim makormeka number ani thei ta hlau maya an beta Jima chuan Robertan February nili tlai khan aron call thu soin ke thi omna a hriat lo thu aron shrila abak engma soilovin adale ngal ni in alo soya Roberta o chu a khur deuh hlok awangin angai a that chi alova damdoin le ruang dana hmunte an bekwal ngal ringota tu mai na farnu chu an kol lo thuin an lo chang zela abak hanti wak ngai na a hriat lo thu Detective Mike chu alo shrila Nuchui tu pa chuan ke thi school luna Albert Einstein Medical School an din chu an bevelea din chuan a karma sa thochan ni khan ke thi chuan phone kal tlangin anom samlo dewa wanga school kal theilo tur thu aron soini in detective ne na chuan alo soya tin an din chuan graduate na turin thlanga vel chau nga angai to thu a soilang zewa chu chuan detective mai ka ngai tu na chu achok boy tatlat mai atira kha chuan ke thi chu dureng wanga bo ni tura angai man deuh kha ania ma se medical school atanga a graduate na turin thlanga chi amamo to ti an hriat chuan nuwa chuan forbo mai chu ani aring tamya lo mai ole kan kal thui mai in like kha han pele lokila tin he channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongan min an subscribe sak ve ngala notification kha yon phe chuan video thar lo chua piang in i first zia thei don ani Detective Mike chuan Robert atenu pain kar thu chu chiang zo ka zir chian trulin ashria thiang angin an mani sha chiang tu ne in soite an kom kwal le ta ti chuan a be seilok ang ngein Robert le ke thi te chu an lo buai ru hle ani ti a mu chuak ta kumsa ka zakwa som sari paru khan ke thi chuan fa apaya naute nei hlan chu ngak lelem ema anurat lai tang rengin naupang hi angai na em china a doctor zirmek po hi naupang specialist lam hoi ani nge amai ro chu Robert chuan naude nei chu alo du ozong lo maya annu hna chuan titlaturin thu apetariap maya ke thi chuan hnial ngam silova nau chu atitlata ani heta tanghian ke thi nun chu na sataka soi dang lamin alo omta tunma me se harawang le hlim thei tak ni thin kha azia lo zoi tarai maya annu pain kara khichat lian tak alo om pha ta ni ti detective mai kan an hriat chuwa meu chuan angai dan ma sa chu lo thei lovin thlaka chul don ani ti a hre thiam ta chutia ngai dan le rin dan het tak po ala nei thei lo lai chuan atu ka Robert dar sa chuan aron kol lea thu thar aron nei le tatlat mai anupui chu cocaine zuar papakhat Michael Burnsanen anin kom ngei thu le aruka anin ngai zonarin thu aron soi ta rup mai detective Mike chuan Michael Burns chu azong chuak ngal thuaya police station a thu an zot fiata Michael chuan ri hlo ti ngai lo thu le ke thi nen chuan in thian thatna bak anin kara eng ma om lo thu a soya a lo save phat mai ke thi chuan cocaine chu atinge ya ma se chu po eng dang wang nilovin
an nu panun sheom lutuk chok zang khai na man ruwa ta na aman thu a soya nu chui tu pa chuan Robert te nu pa in kar boy na chu anamai lo hle ani ti a hrethiam ta Michael chu han hren zui na chan tura nei lo boka station atang chuan a chua zalen le ta ani Detective Mike chuan bozon na chungor takin an tho chun zom zela ke thi thian nu pakhat Gilberta na heimi hnen atangin kol poimo tak adonga Gilberta chuan niruk liam ta mai thil thleng chung chang ron sein South Salem venga aina party te naw a huai hota ke thi chu aron thleng ma hlea a chanan zo chuan ke thi chuan a pasal tel lova hun man a thlak hlel thuin a changa a bak engma an soizui ta lem lo nin Gilbert tai chuan ain soya ti chuan hlim takin an party hova tlailam daru ka tangin Robert chuan aron call chanta phone a chuan aron vin hlea arang theyang bera ho turin aron cha ti chuan ke thi chuan hozai arel ta a ho tur chu a thla get lampana an kaldun lai chuan ke thi chuan kachunga thil thalo eng po thleng se Robert hi in lo ring hlel ngal top don nia ati ni in Gilbert tai chuan detective ne na chuan aron soya atuk zana an thian Jehovah zanri e ho turin ro manna an siama ke thi chu aron lang ve tamia lova chumi nuwa chuan tu main an mule to lo ni in a soibok Detective Mike chuan ke thi pasal Robert chu thu zo chian le deuh thain a hria aina kalchilin an hanin kom le ta Robert chuan ke thi chu Gilbert tai te in atanga aron ho nuwa chuan athin a chelea ina ang bora Gilbert tai chuan engtin mo tak alo fui pornia angai thu soin alo dem let vele ta dai maya Gilbert tai chuan rui hlawati thu soin anupui po ashwai kholo zo to nin asoya tin anpui kop chinga apu boka ke thi chu angai zong na sa hle nin asoi bok Detective Mike chuan anupui chu abo main kuta thlak le thlak lo an zot lea Robert chuan a khoi lo thu le abo thua chuan in nam hnoina pakhat ma anei lo thu asoya Mike chuan Robert chu aring hlel deuh reuh toa ma se ain nam hnoi nge ani ti fin fiana anei bok si lova han man ngot thei alani lo a chua pa chuan elevator en kol tu pa edi lo pesa hne na ke thi a mu nun ber trum an zot vele mai maya Gilbert te in an party ni pathian ni zana apindana a hruai chho thu alo soya tin zanlai dar som pani vela papakhat a hruai chho vele niin ain soibok Detective chuan chu pa chu tunge ani an zot ngal thuaya Lopez a chuan a hminga hriat lo thu le pasang lam deuh sathave lampang mui mul nei South American lam hmel pu ani thu a soya tin chu pa chu awm rei viau ni turania Lopez a chuan a tuk zing a shifa zo ma thlengin a hmule tamia lo ni in ain soi nu chui tu pa chuan Lopez a chu station a hruai phei ngala pathian ni zana ke thi pindana a hruai chho pa hmel chu sketch artist nen tang kopin anan ziak ta February ni kwa alowin her chuaka ke thi bo thu chuan thutar lokhom tu te beng alo thleng der to maya chanchin bule TV lama thom an ron nei chanta ngai dan le zeldin thu nen mi puita na ngai nom tura an hria dana piang in report an peta mia maya nu chui tu te po tumangin an chespai hlei thei talo Robert Darsa hi New York pa house aton to millionaire Seymour Fapa alo ni kher bok nen chanchin bumi te tan chuan hei aya chatui hi aum theilo ani Robert po chuan chu tia mi pui beng a thlen ta ka chuan rem changa alo la ve thuaya anupui omna chin hriale a soi thei te hnena US dollar nuai khat apek tur thu alo puang ve boka ke thi case chu alar vet to hle thuthar lakhom tu te chuan Robert chu kom tumin anzar boi ta deuh reng maya atan thok han lak na hun ei po om thei ta me ulo ti chuan amang angin college an kalai atanga alo kom to a thian thaber tia chal ngam Susan Berman in hena atran puina dilin avakal ta top maya ti chuan thuthar lakhom tu te ma chon zong le thu chua zong te chu Susan ni chuan akova angat ta veka reporter na alo thok ve to bok nen a thian pa chu alo hum thiam khop mai ke thi chu a mel mu tu reng om lova
anu chui na konga mala tu ber detective Mike Straka chunga chuan mi pui mit a futa thup maya anila chuan engma han chui zui na tur thil tangkai anei thei mai big silo tutar la khom tu ten la kha tokin an ron bedeu renga ke thi chung te la in mason na om le om lo an ron zot deu reng boka a ko chu arit to tak zet ani chutia malak vak ngai na shelova a om lai chuan ke thi thian nu pakhat kulei chakal pui thin private investigator Ellen Strauss chuan detective Michael Rutot tur ziate chu alo shet thiam pui ve ema arit phur chok turin a thian nu bozan na chu arukin alo thok vea misang sanga biak kwal nuwa rilrulama harsat na anei ti a mutsuaka Massachusetts General Hospital akal ngala arukin an computer zong a lipsea rilrulama harsat na nei te omna pindan zong a lut chuak vek boka ma se ke thi chu mu tu renga om chuang lo chutia Elenin nu chui na lo tho ve mop lai chuan detective Mike po chu mong hung man lek lovin alo phekoi ve zar renga South Salem venga ke thi te thanom nu rut me erite na kalin an nu pa chu thu an zot fia velea Robert nen anin kom chum khan khatia train station a anu pi thla nuwa khan ruti te na hian kalin wain an in honi in asoya detective Mike chuan chu thu di kan ni le ni lo an zota ruti te nu pa chuan a local om reng an hriat lo thuin an lo chang tatlat mai Mike chuan anu chuina tangkai thei tur thil engama tak hriat an nei chuan zep then nei hau lova soi chuak turin angena ruti chu an thenom nu ti taka alo sheril zek mai chum khachu ke thi chuan apasal robatan me nei thu a hril nin ain soya chu nula chu Prudence Ferron in Bills la Dear Prudence ti an phua chan ngei mai kha ani nge ruti ti chu angai nom chhota tial maya rin ain soitur alo nga tlat zan khat chu an ina aron lang hlol maya waina in chara arui hlenin asoya Ruth Mary de nu pa chuan an thian te nu pa choi an som zan kheralo ni boxia ke thi chu amol pho mai hlawin an veng thong ru hlea chuta hlo angein atong tui chhota ke thi chuan thuruk bon turu lutuk a sei chuak tarup maya apasal te company there's organization how document lem dan kala sum don na an kalpuina lekha poimo tak a mu chua thule chu document chu Roberta Vauna na mana tum thu a soi ta phong maya tin in chendil na a thelu tanga chu document mang chuan asum thanem tak chu sak thei ain be sei thu a soi chunjom nin rudi chuan a soi boka detective Mike chu ameng phok hlea Robert Darsa chu arin hlel om ta tel mai amai ro chu fin fia na chiang kek kok phat thei mi lo khopa evidence trial tiang han chan tur pakhat ma ala nei thei chuang lova elevator enkol tu low pesan in chunga a hroi chonia a soi pa leman zia la chu amil pui tur omang an mu chuak thei box silo ke thi chung ten chanchin ngai vena an ron biak poin detective Mike chuan eng thu tharma soi tur anei hlei theilo ke thi chung le khatte chuan thu nei tu te malak na chu an du khop ta lo hlea an mania chui ve mai thain an sheta ke thi naw Mary chu au te na chuan avakala atlereu tele athil hlu eng mote wala ka da that atuma amai ro chu a be se lo thil mak tak awa mutatlat mai ke thi bungrua ale khabute makeup tele athom no engemaw zat chu Robert chuan bol hlo bo ma alo pai vek maya anu pui chu lo kir to don lovani ti a hre chiang hle ani mela Mary chuan mak ati hlea detective Mike chu arang theng berin a call ta ngala nusui tu pa chuan ke thi te in chu luk takin an dap kwal ngala Robert kor chung khaina mun ain diklai chuan thil mak deuh a mu fu ta kot man to lutuk Burberry shinghi suk zo hlimti hriat takin aloin khai chuar ve nak maya detective chuan chu tiang kor chung man to lutuk chu tu main washing machine an nuai tir ngai lovani ti a hre chiang hlea ngai tuana akal thuita ma se chu kot chu lak phalna warrant ala nei silova zirchina tan du hle ma se alangot thiang tlat lo ti chuan
chu kor chung chu ril ruwa da reng chungin detective Mike chuan Robert phone record te an chui chianga Robert chu New Jersey a thom no suk na mun pakhat ship botoma akalani ti a she theita chu hmuna chuan a kor chung chu asuk tir ngei ni in alang ma se engwanga chulai hmun dai dai chu va pan kher nge ani ti hriat adu le ta beng sekin ngai tuana an seng tatak tak maya mai ka chuan rin dan pakhat anei ta chu hmun ship bottom pan na kong kama chuan ngo cha tak a zawa zau mangkheng hi awma chu ram hnuai pil ril tak chu geng pol hovin an mi tha te ruang painan an hmang na sa thin hlea Robert po chuan anu pui chu thatin chu hmuna ngei mai chuan a ruang chu a pai ta nia detective mai ka chuan angaya ma se chu ngo chu e khar million khat chuang vel zeta zawa nia wangin fin fiana mu mal tak nei lo chuan han tong pong zon ngot chi animia lo detective mai ka chu a tot up to ke thi bo thua chuan a pasal chu amo phur tu nge ani aring het bur to ma se fin fiana anei thei si lo ti chuan a topa chuan assistant district attorney Robert Hayes nena avakal ta top maya Robert Darsa chuman to mai turin awangen taringot maya assistant DA chuan case chu uluk takin alo zir chianga ke thi chu arwang empo an la mulova a thi nge dam ti po an la hriat lo laya chutia a pasal thu boy han ortir ngal rum chu thilkal hmangani lo thu sein evidence thazok nei turin thu alo rona tin Robert chu mi house fa ni wangin an mandon ni chuan fin fiana fia fai fek fok an nei atul thu alo shilbok ti chuan mason na om hlei thei tak silova chuan case chu zoi muangin a thom a re tiala ke thi chung te thin lunga ero eng tiklai main a dai ve ngai lova thunei tu te malak na chu an du khop lo hlea police te chu Robert Darsapa Simora chuan asum le pai mangin athu hnuaya ada ni berin an hria an rilru an na hle amai ro chu beisei lo takmain kumsom pasari hnuwa ke thi case chu aron nung thar le ta hlol maya tunchum chu evidence po akhal thata deu kumsaka zakwa somriat pani khan millionaire mo ke thi dars chu chin hriat lovin abo wang maya mi pui tele thu thar la khom tu tele ke thi chung te mai pialama thu nei tu te ngei poin a pasal Robert Darsa chu amo phur tu nge ani an ring thupa ma se fin fiana mu mal om hlei thei silova ke su zoi muangin a thoma re tiala ke thiom na po chu tu main an soi theilo amai ro chu maktak main kumsang khat zakwa somkwa pakwa November thatop lam khan New York State Police Detective Joe Becerra chuan kol poimo tak adong hlol maya Timothy Martin in ti hian ke thi dars ti minga hriat lo aron zota detective Joe chuan ala hriat ngai lo thuin alo changa Timothy chuan kumsom pasari liam ta bo ni thute a pasal chu Robert Dars ani thutele mi house chung kwan ni thute chu an shrila detective Joe chuan athu soite chu alo ziak thlang ngawa ti chuan Timothy chuan thilbon tuar turu lutuk aron soi chuak ta au nu pui hi Robert Dars te ina ain hlo thina zan khatalo ho chu ina alo lu rualin Robertan anu pui ke thi a tha thule South Salem veng anin hnuaya arwang chu a phum thua soinin Timothy chuan aron soya detective Joe chuan case chungchang chu engma alo la hriat velo wangin police file hluite an keu velea police te hian an thudon zong hi an bo zui rum ngal vek ngai lem lova uluk takin an zir chiang phota in bumna prank ani le ni lote an chian masazet thin detective Joe chuan ke thi case chu an zir chianga chui chua lova chung chen alo om chu poi ati hlea case chu ti nun thar le trulin a sheta kumsom pasari liam ta detective Maikan alo komto elevator nei tu pa edilo pesa chu awapan wanga vanei thlak takin an thona nga ya khan alo la thoka a building ero mishangin an lo lei chhong to a detective Joe chuan kumsom pasari liam ta ke thi aruma a hruai chho chungchang tele a hnua papakhat mui mul nei
palian ve lampang a hruai chho le chungchang te chu an zot non ve le a ma se maktak main Lopez a chuan engma a hriat lo thu a lo soi ta dai maya a hma khan hmuanga a in soi chan chu a duty huna zu a lo in daya an puten an man chual lo awangin thua phua chop kwal ta vel mai ni in a in soya detective jo chu a thin ur hlea sum mangin aka an hup sak nge nia thudik a soi ti po hriat ani to bok si lo ti chuan ngor taka be chho angai don ani ti a hret hiam ta detective jo chuan ke thi u jim makormeka a call masabera ke thi case chu chin fel nge ya tum thu awa hriat tir ta jim chuan chutia kumsom pasari zet aliam to nuwa ngai sak tu anan nei thar le ta chu mak alo ti hlea tun chum chu atop thleng ratin min han be sakte khai tin thei top chhuat turin alo ngen ve nge nusui tu pa chuan ke thi te then oma om thin rut me yari chu an kola ama ala soi ngai lo thil poimo heavy u chuak alo shil tarup mai ruti chuan ke thi bo tanga kar khat nuwa zan khat chu robert te in hnuai basement chu aeng deuh phat maya a kha tokin aron trek le deuh chuai thina anni ang mi house ina zan lai chu tia in hnuai han eng ta phut mai chu makati thu detective john ne na chuan alo soya nuchui tu pa chuan a phone call don kha a hre chuak zoka anin hnuai chuan ke thi ruang chu robert chuan a phum ngei a ring het tabur maya tin rutin trek chak amu po chu engdang nilovin robert chuan khol mangin ke thi taksa chu azai som ni in a ring bok ti chuan kumsang ni khan jo chuan district attorney hnen atangin search warrant ala south salem venga robert in chu luk taka endik atum ta anin chu midangin an lo lei chhong to detective jo le a ho te chuan in chung le avel in hnuai zong te nen uluk takin an han dap kwal ta anin kiang loka Truesdale dila te chuan tui thiam ho an lut boka in hnuai te chuan hriam hremo evidence atana tangkai tur thil engemaw tak a awm be sein an dap kwal vek boka ma se engma an hmu chuak lova an hmalak na chu atlol le tatlat mai November ni som pakhat kumsang ni khan police hovin hun rei tak chung aruk theng bera nu chui na an local pui to chu tutar lokhom tu te beng alo thleng vele ta tv le chanchin bulama ari le ta chua mai chutia aru ka thil kal pui thei ani tak lova chuan detective jo chuan robert dars chu mai chana kom to mai thain asia apa company dars organization office ava phek zon ta top maya detective jo chuan robert dars mu adu thu sein aomna an zot ngala thok tu te chuan robert chu simei khuang main a khat to ka aronin lan ve zeu bak an mu ngai lo thu an lo soya a chan po soitlang ngalin khatia anupui bo thuarin hlel an ni taka khan apa Seymour Dars chuan a company ro chun turin aring ngam talova anaw doklas nena a hlan chhong ta robert chu alung oi lo hlea atlan bo tawang wanga tu main om na chin an shelo van doi thlak takin apa Seymour chu stroke nat nain atlak buak ta hlau maya robert chu au naw ten eng tin emo an biak po thei nuwa damdoi na ron kal ve turin an nge na chumeng emo zat an ngen nuwa avakal vea apa po chu athi zui tamai boka amai ro chu avuina in khoma robert chu akal le du chuang lova abi bo le tawang wang mai ani company ro chun thei tak lo wang khan a khosak a harsa hle don tina ani chuang lova millionaire fapa ania noi ni khat aya thanem deuh te chu a chang ve tura ngaila a brok heavy vaklo ti kha hriat ve mai turani detective jo chuan robert chu zon mu nge yadua ma se omna a shebok silo mi sang bekwala a thian hnai deuh mi engemaw zatin Susan Bermani omna i hriat thei phot chuan robert chu izong muthuai mayang tin thu an lo ron hloma ti chuan robert da sa thian nu a chan chiat berlai po ai o lo ding zak to tu Susan Bermani chu zon chuang ngei tumin ma alata